Miliam Cronus leh Rhea te fanu Hera hi Olympian lal 12 unau zinga mi niin Zeus-a nupui a ni a. Inneihna, chhungkua leh hmeichhia te fanau malsawmna thlentu niin a unaunu Demeter leh Hestia te ang lo takin Greek mythology-ah hian hmun a chang sangin thil pawh a ti thei hle a. A lal thutthleng bulah chuan engtik lai pawhin sakai bak nei, ar-awn, mu leh kakaw sava ten an hual reng thin a. A pasal Zeus-a lakah a thik thu a chhe hle a, hmeichhe dang laka a fate chunga Olympus tlanga Pathian nu thil ti thei ber chet dan pawh hi a na mai lo hle a ni. Zeus hian Hera hi a hmangaih hle a, a nupui tura a sawm hmasak ber tum chuan a lo hnar fi thla thak mai a, mahse chuti maia beidawn a tum hauh lo a ni. Hirain ramsa a hmangaihin a duat hle tih a hriat chuan nupui a neih theihna remchangah hman a tum ta a. Thlipui nasa tak tleh tirin thlipuiin a hliam ka kaw sava angin a inlan ta a. Sava lei a lo let reng Hirain a hmuh chuan khawngaih ta em em mai a. A kutah dahin a chul hliau hliau a. Chuta sava chu rawn inthlak danglamin Zeus-a a rawn chang ta a ni. A rilru a hneh thei nana ama thil tih vek a ni tih Hirai chu hrilhfiah ta a. Ani pawh chu tang zui reng thei tawh bik lovin a vawi khat nan Olympus tlangah chuan inneihna hmasa ber a thleng ta a ni. An inneihna hi ropui takin an lawm a, ram hrang hrang atangin Hirai chuan thil pek pawh a dawng hnem hle a. A pi Gaia pawhin rangkachak apple huan pein he huan enkawl tur hian chhun leh zan chunga thuneitu Milian Hesperides leh Rulpui lu sangkhat nei la dawn te chu ruat an ni ta a ni. Greek ram hrang hrang te chuan Zeus leh Hera te inneihna hmun tur ni an inchuh nasa hle a. Ram chhunga mite chuan he an inneihna hi kum tinin an serh thin bawk a ni. Pathian dangte ang thoin Hera leh Zeus pawh hian fa tam tak an nei a. Chungte chu Pathian luhlul leh kawl hrawng tak mai, indona Pathian Ares leh Enyo te, fanau malsawmna thlentu Elithia leh zalenna entirtu Eleutheria te an ni a. An fate zinga tam zawk hi Zeus-a fa ni mah se, midang lakah pawh Hera hian fa a nei nia sawi a awm bawk a ni. Indona Pathian Ares leh Enyo te hi mi thuhmun anga ngaihtheih an ni viau chungin Ares hi Nyx-a laka a fa a ni an ti a. Zeus hian mihring leh Pathian nute zingah ngaihzawng tam tak a nei a, fa pawh a ngah hle a ni. A chal atanga Athena a hrin khan Hera remtihna a la hmasa lo a. He thil avang hian Zeus-a lakah chuan Hera chu a lungawi lo hle a, a thungrul nan amahin fapa Hephaestus-a a hring a, mahse a fapa chu a hmel a chhiahin a piangsual tlat mai a. Pathian te awmna tlang atang chuan a hringtunu ngei chuan duh lovin a paih thla ta a ni. Hi bi pawh hi Hirain an ṭam ai aṭanga lo piang a ni ve bawk a. Argonautica lehkhabu Argonauts leh Jason an te chanchin ziahnaah pawh Hirai chanchin hi ziah lan a ni a. A temple chhunga Lal Pelias-a'n a pi rawng taka a thah khan Hirai chuan a chungah phuba lak ngei tumin Lal ram din tuma hma la mek Jason-a leh a pawlte chu Pelias a bei tura hrilhin rangkachak beram hmul pawh Jason-a hnenah hian a pe bawk a ni. A nihna takah chuan Pelias-a leh Jason te hi indo tur hrim hrim an ni a, mahse an inkar buaina awm chu a hun a thlen hmain Hera hianin a chhe malh sak ta a ni ber mai. Greek mythology-a mi chak hmingthang Hercules-a pawh hi Hera hian nasa takin a bei a, A hming awmzia hi Hira ropuina tih ni mah se, a dam chhung zawngin a pa nupui hian a nun a tihbuaisak a ni ber a. A nu hi mihring Alkemene niin Zeus a ngaihzawng a ni a, Alkemene-in a fa a pai tih hriat chuan Pathian dang zawng zawng hriatah Zeus-a chuan a chi thlah zinga piang leh hmasa ber hnenah thuneihna sang tak a pek tur thu a sawi a, Hira chuan chhia a cham tir nghe nghe a ni. Tichuan Hercules-a pian ni tura ruatah chuan Hera chuan tum nei ran chungin Zeus-a fapa te zinga mi Sthenelus-a leh a nupui thla hnih hnu lawka nau nei mai tur te chu a tlawh ta a. A pasal intiamna chu a thlen dik theih nan a naute pian ni tur chu sawn hnaiin Eurystheus-a chu Hercules-a pian ni turah chuan a piang ta a, a chanai zawng zawng a neih phah ta a ni. Hera hian Hercules-a a huat nei a nasa hle a, nausen mai a la nih laiin a mutna khumah rul hlawm tak a dah a. Mahse a tukah chuan chung rul te chu Hercules-a chuan a kutah khaiin a lo infiampui a, a hlawhchham ta a ni tih a hmu leh ta a ni. Hercules-a a lo puitlin a, nupui fanau a neih hnu chuan a chhungkua chu that mang vek turin Hera dawi atin Hercules-a chu awm leh ta a. A nupui leh a fate zawng zawng Hercules-a'n a thah hnu chuan a puikhawi avang hian ngaihdam theih loh hial a inngaiin nun hrehawm tak a hmang ta a. Chu hun chu Hera leh Lal Eurystheus-a chuan remchangah lain a puikhawite siam that a ni leh theih nan a thihpui ngei theih tur hna khirhkhan tak tak an tuksak ta a. Mahse an tum ang ngawt chuan thil a kal ta lo tawp mai. Chu a chhapah Hercules-a chu Pathiante khawpui Olympus-ah a cheng ta thung a, Hera kutah hian a nunna pawh a chan ta lo bawk a ni. Greek leh Trojan te indona chhuakah pawh khan Hera leh Pathiannu te hian inrawlhna thuk tak mai an nei a. Tuipui lasi Thetis-i leh Lal Pelias-a te inneihna ruai chu Olympus tlangah an ṭheh mup mup mai a. He inneihnaah hian Pathiante zawng zawng Erisi tih loh chu sawm vek an ni. Maulawmna hmuna luh ve a tum chu an lo dang ta tlat mai a, a thinrim chuan buaina chawhchhuah ngei tumin tukverhah chuan rangkachak apple hmeltha ber ta tur tih inziak chu a theh lut zeuh mai a. Pathian nu Athena, Aphrodite leh Hera te chuan chu apple chu an inchuh ta chiam reng a, neih ngei tum chuan an intibuai nasa hle a ni. An buaina chu Zeus-a rel fel turin an thlen ta a, mahse inrawlh duh loh vangin An thubuai chu Trojan lal fapa Paris-a ngaihtuah turin an ti ta zawk a ni. Tichuan Pathian nute chu an mawina famkim nen Paris-a hmaah chuan saruaka inlanin inelna an nei tan ta a. Paris-a pawh chuan thuthlukna a siam mai thei bik lo. Mahse Pathian nute chuan thamna pek tumin thil tha tak tak an tawk tarh ta a. Athena chuan finna chungchang leh hmingthanna pek a tiam a. Hera pawhin lal ropui takah a siam tur thu hrilhin, Aphrodite chuanin khawvel hmeichhe hmeltha ber a nupuia pek a tiam ve thung a ni. Paris chu rei tak a inngaihtuah hnu chuan rangkachak apple chu hmelthatna pathian nu Aphrodite chu a pe ta a. A thutlukna siam danah chuan Athena leh Hera chuan lungawi lo hle a, Sparta lal nupui Helen of Troy man a nih pawh khan buaina a chhuak ta chiah reng a ni. Trojan uar chhuahna chhanah pawh hian thil dang tam tak puhmawh tur awm ve bawk mah se, a bulpui ber dik tak chu Pathian nute inelna vang a ni ber mai. Zeus chuan mihring zingah ngaihzawng Io a neih thu a nupui Hera-in a hre chhuak leh ta a, an inkar tih chhiatsak tumin Io chu a veh reng mai a. Zeus-a'n chu thu a hriat chuan a ngaihzawng chu bawngah chantirin a nupui hnenah chuan thil pek atan a pe ta daih mai a. Mahse Hira chuan buang satliah a ni lo tih a lo hre ri keu thung a. Engtik lai pawh amah veng reng turin milian mit za lai nei Argos a siam chhuak ta a. He milian hian mit a ngah em avangin a mutthilh pawhin a mit sawmnga te chu an chhing ve ngai lo a ni. Zeus-a'n Io nen an awm dun theihna daltu milian Argos chu a mit zawng zawng chhin tir turin Hermes chu a tir ta a. Tichuan a mit za te chu a chhin tir hnuah Aaron hnenah a mit chu a pe ta daih mai a ni. Tichuan Io chu a chhan chhuak thei ta a ni. A mit latu apiang um mai thin Zeus-a nupui nih hi thil khirh khan tak a ni ang tih chu a chiang sa reng a. A ngaihzawng zinga mi Leto-in Zeus-a fa Artemis leh Apollo a pai mek tih Hera-in a hriat chhuah leh chuan a chenna khawmuala nau a neih theih loh nan a hrem ta a. Fanau malsawmna thlentu Elithia pawh chu Leto pui lo turin thu a pe ta bawk a ni. Mahse he thu Poseidon-a'n lo hriat chuan Leto chu a khawngaih ta em em mai a. Pathian dangte pawhin Zeus-a nupui hmuh lovin Delos thliar karah an hruai ta daih mai a ni. Artemis leh Apollo te chu Hera thik thu chhiatna avang hian an piang lo teuh hle a. Semele-in Zeus-a fapa a pai chuan Hera chu amah enkawltu anga insiam danglamin engtik ni emaw a fapaina chuan a Pathian thuama inthuamin ṭek thil tih theihna nena a hmaa a inlan loh chuan a hmangaih tak tak lo a ni tia thu rawnin chu thu chuan Semele chu a ti lawm hle a. Zeus-a'n a rawn tlawh leh hmasak ber tum chuan a lo sawi ta ngei a, ngaihtuah chiang mang loin ani pawh chuan a lo tiam ve mai bawk a. A hriat chhuah leh meuh chuan Pathian meuhin a thutiam chu sut theih a ni tawh si lo. Thi theih mihring Semeli hmaa a ropuina thuam famkim bela a inlan meuh chuan a hlo ang ngeiin meipui chuan meivapah a chantir ta a ni. Mahse a puma a nau pai lai chu Zusa chuan a malpuiah dah thain a fapa Dionysius chu a lo piang ta a ni. Puithiam leh zawlnei Tiresias chu kawnga a kal laiin a ke nghahna turah tak mai chuan rulin pawl lai pahnih hi a lo awm a. A tiang ken lai chuan chung rul te chu a vaw ta chiam mai a. Thawk leh khatah hmeichhia lo changin Zeus-a puithiam ni thin kha Hirai puithiam zawk a ni ta a. Mahse a vawi hnihnaah chuan hetiang thil a tawn nawn leh takah chuan vaw loin a ke chuan a rap hrual ta hlauh zawk a, mipa bawk a chang leh ta a ni. Chutia hmeichhia leh mipa nihna nei kawp tawh Tiresias chu Zeus leh Hirai te nupui inkara inhnialna chhuak a en diktu tura ruat a ni a. Chu a inhnialna chu mipat hmeichhiatna hman laia nuam ti zawk tu nge ti a ni. Hirai chuan mipa te hi an ni a tih laiin Zeus chuan hmeichhia te hi nuam ti zawktu chu an ni a ti ve thung a. Tiresias pawh chuan Zeus a ngaihdan chu a tawmpui ta zawk a ni. Dik lo zawk dinhmun a din chu Hirai chuan tlawmah a la ta hle mai a. Khaw eng hmu leh tawh ngai lo turin Puithiam Tiresias-a mit chu a tihdel sak ta hial a. Pathian ropui Zeus-a meuh pawhin a nupui thil tih chu a chhut ngam bik tlat lo a. A aiah Tiresias chu thil lo thleng tur hriat lawk theihna a pe ve ta thung a ni. Pathian nu thil ti thei tak hi rai chet dan hi a nihna nen a inkalh thin hle a. Hmeichhia te leh inneihna Pathian nu a nihna te pawh hi a hlen chhuah loh chang a awm thin a. Mahse zah ngai thei leh hmangaihna khat ang pawhin thil tam tak tih nei ve bawk mah se la, a thil tha tih te chu a nunrawnna hian a hliah khuh nasa hle thung si a ni. Hira hi hmasang Greek chhungkua mipate aiin hmeichhia te hianin thuneitu leh lal zawk chanchang an ni tih entirtu ah mi thenkhat chuan an ngai a. Mahse a hi finfiahna mumal tak a awm lo vangin scholars thenkhat chuan an pawm lo thung a ni. Thil chiang tak pakhat chu a pasal Zeus-a a mit la zawng hmeichhia piang bawh huam huam thin avangin Pathian nu anga a chanvo tam tak pawh a hlen chhuak thei ta lo ni ti pawl pawh an awm bawk a ni. He kan video thlir ho tak atanga thil lang chiang ta chu kan kawppuite rinawm lohna avang hian a tua zawk zawk tan pawh buaina nasa tak a thlen nasa thei hle a, a tuartute zingah a ni leh nangmah piah lamah kan chhehvel thil hi a tel ve zel a ni tih i hre reng ang u.